Manipur ram chhung buaina vanga Zo hnahthlak kan unaute tawrhna kan tuarpui em em mai a, ramin remna leh muanna tha tak a nei leh theihna tur atan leh Pathian Thlarau Thianghlim harhtharna a thlen leh vat theihna tur atan leh a thlen ngei theihna tur atan kan thinlungin kan tawngtai a, kan hre reng a ni. MPCC Treasurer thar duhawm tak mai Doctor Lalmalsawma nghaka kan han nei hi a lawmawm ka ti a, Zoram mipui tan leh Congress tan malsawmna niin ka hria a, chuvangin vawiinniah hian lawmthu kan sawi ni. Khawngaih takin amah lo ding nghe nghe sela a lawm nan kut in beng tih ang. Kan lawm e. Pu Chairman, MPCC President zahawm tak Pu Lalsawta, MPCC Treasurer zahawm tak Doctor Lalmalsawma nghak a, MPCC a kan hotu te, ADCC a vawiina ka thawhpui te, Pu RB Lalmalsawma, NSUI President leh thawhpui te, Aizawl South True Block President leh a thawhpui te leh Aizawl South Crew huam chhunga unit hrang hrang hruaitu lo kal khawm zawng zawng te leh vawiinnia kan thusawi lo hretu zawng zawng te leh lo ngaithlatu te inzavaiin chibai ka buk a che u. Thu tha tak tak mai kan ngaithla ta a. Ka rilrua thusawi ka ngaihthlak laia lo awm chu lungawina tih hi ni. Vawiinah hianin inthlan hmachhawn turin kan hotute remruatna kaltlangin Operation E-Roll kalpui beihpui kalpui tan a ni a, kalpui mek a ni a. He kan kalpuina ah hian ruahmanna tha tak te siamin kan kal khawm a, thu tha tak tak leh tih tur tha tak tak te kan inhrilh khawm a, kan ngaithla a. Hetah hian kan lungawi mai ang tih hi ka hlau va. He program lo chhuahna bul tak chu inthlanpuia hnehna kan chan theihna turin tih hi ang a ni. Chumi atanah chuan vawiin kan ralrel buk atang hian Congress Party a hnathawktu zawng zawng ten hnehna kan chan theihna tur atan vawiinni hi kan bul tanna leh kan chet chhuah bul tanna ni sela, kan training hi a taka hmang tan turin vawiin kan hun hman tawp atang hian bul i tan ang u tiin kan insawm duh bawk a ni. A pahnihna chuan Mizoram mipuiin hmuah kan nei a, chu kan hmuah chu eng nge ni tih hi vawiinniah hian kan sawi leh duh a. Eng nge kan hmuah? Rorelna tha lo thleng leh tur hi vawiinniah kan hmuak a ni. Chumi kan hmuah kan hmuah thlenna tur atana kan ngaihtuahna thil lo awm a chu. Tunge kan vote anga? Khawiah nge vote kan thlak anga? Chumi vote thlak tur chuan kan ngaihtuahna engtin nge kan siam ang tih hi niin ka hria a. A bik takin Congress Party chuan vawiinah chuan hruaitu tha hun Kum tam tak kal tawh atanga mipuina kan lo hmuh leh kan lo hmelhriat tawh enchhin pawh ngai lo hruaitu duhawm tak President zahawm tak Pu Lalsawta kan nei a. Vawiin hian a theihna zawng zawng hmangin ram tan mutmu pawh tuah lovin a la bei tang tang a ni. Fiahna tam tak a pal tlang tawh a, chu a pal tlang, chutiang pal tlang thei hruaitu kan nei chu a lawmawm ka ti a. Chungte chu Zoram hian kan mi hmuh a ni tih hi kan hriat thain ka hria a. December thla tirah nge December thla laihawl ah nge ka hre lo a, November thla ah. Chu kan mi hmuah te chu vawiinniah hian party workers te leh mipui te hian lawm takin lawmna chibai inbuk thei turin vawiinnia kan mi hmuah hmang hian hna i thawk tan ang u tih kha ka thusawi bul tanna kan hmang tel duh bawk a ni. A dawt leh ah chuan lawm thusawina han neih kan duh a. Engvangin nge lawmthu kan sawi ang tih hi a ni. Aizawl South True-ah Operation E-Roll hmalakna in kan lo kal khawm a. Kan Zoram khawvel a lar em em chu SEDP a ni. SEDP cheng 2005 thlahlel zo lo khawp a. Pu Lalsawta kaihhruai Congress Party in sawrkhar siam sela. Chumi atan chuan ka thawk ang tia nghakhlel tak leh huaisen taka lo kal khawm te, party hnathawktu te, in hun tha leh in hun hlu kalsan a vawiin an lo kal avang hian lawmthu ka sawi a. Tin, vawiin a lo kal ve thei lo kan thawm hre pha te pawhin chutiang rilru chu in pu ang tih kan ring a, chung mite hnenah pawh chuan lawmthu kan sawi a ni. Tin, Operation E-Roll beihpui thlak kal zelah South True ina programme in buatsaihna min sawm ve hi a lawmawm ka ti a. Helama mawhphurtute kan hotute in zavai chunga lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan block te leh kan unit ten in thawhrimna leh hemi atana rilru in pek nat zia Kan han hmuh a, kan han hriat hian inchungah lawm thu ka sawi a, ka thla a muang a, a thlamuan thlak ka ti tak zet a ni. Ten nichina kan sawi ang khan mipui rin ngam, party leader hrang hrang Mizoram a awm zinga mipui rin ngam MPCC in kan nei hi a lawmawm ka ti a ni. Vice President tha tak mai kan nei a, sulhnu tha tak a nei bawk, a va lawmawm em. Vawiinah MPCC Treasurer kan nei a, he Zoram khawvelah Mizoram mipuiten tisa leh thlarauah hmahruaitu a kan lo neih. A hming pawh an sawi law law ila, Reverend Vanlalnghaka. Ani hi kan hria, kan ngaihsan rawn leh mipuite chuan kan thlarau nun thlenga min hruaitu ah kan ngaih a ni. Chumi fapa Doctor Lalmalsawma Nghaka vawinia hian kan han chang thei hi rilru tha tak leh thlei bik nei lova Tanpui ngai apiang te Covid hun lai a ni emaw, hma lam hun a ni emaw, tun hunah pawh ni se, chutiang ang mi Congress Party in Treasurer thar kan han nei hi A chhuanawm ka ti a, kan hotutena a ni an rawn ruat chhuak hi a lawmawm ka ti a, lawmthu kan sawi a ni. A dawt lehah chuan chawimawina leh zahna chibai he vawiin nia Operation E-Roll meeting kan neih kal tlanga han hlan ka duh a awm a. Pakhatnaah chuan ram leh hnam hmasawnna atana rilru leh tha leh zung lo sengtu Mizoram mipuite vawinia hian kan ramin hmasawn theihna tur leh kan intodelh theihna tur atan te Politician te tha ti chak a, sorkar hnathawk te tha ti chak a, khawtlang inrelbawlna atana theih tawp mahni inchhungkhur atanga lo kalpuitu te, chung mite hnenah chuan vawiinniah hian zahna leh chawimawina chibai ka buk cheu a ni. A pahnihna chuan Dawhthei taka politician te chunga rinna nghattu ram mipuite in zahawm kan ti a, vawiinniah hian zahna chibai, chawimawina chibai ka buk cheu a ni. In nghak chhuak tawh a, a aia tha in nghak chhuak leh ang tih hi vawiinniah hian ka rin dan leh chu chu ka ngaihdan a ni a, lo nghak leh turin reilo te in nghak tawh dawn. Thlalinga chhung lek in nghak tawh dawn. Chutah chuan ram inrelbawlna tha, ram hruaitu tha Pu Lalsawta kaltlang hian in hmu ang tih hi lo ring ro tih hi ka sawi duh a ni. A dawt leh ah chuan a hun lai mil zela kan ram hruaitu ten an theihna zawng zawng hlana ram lo enkawltu kan politician te Vawinia hian chawimawina leh zahna chibai ka buk cheu a ni. Sangkhat zakua sawmriat leh pariat te, a hma lampang te, Maruti 800 tha kan tia kan lawm em em vawini thleng pawh la tha reng. Amara chu vawiinah hian motor company tha tak tak a lo chhuak a, Kia company te pawh tunah a lo chhuak mek a. Vawiina motor company tha tak lo chhuak kha i fapa ka fapa hian engatinge sangkhat leh zakua leh sawmriat bawr velah khan Ka pa engatinge vawiinnia motor tha ang kha khatih hun lai khan i lo neih loh? Min ti ta tlat sela, engtin nge kan tih ang? Thil hian hun lai a nei a, a hun lai mil zel a zirin chhungkaw pa, ram hruaitute, khawtlang hruaitute leh kohhran hruaitu thleng pawhin thlarau nun kawngah leh tisa kawngah te, ram hruaina kawngah te theihpa tawp an lo chhuah thin a ni. Chumi avang chuan Vawinia hian hmasawnna duhawm tak tak a ngaihtuah pawh kan ngaihtuah phak loh a Mizoram mipuite pawh kan cheng mek a ni. A dawt lehah chuan rim tak leh an that lai hun zawng zawng, rilru fim that lai te, an thachak lai hun zawng zawng te pawh sorkar tana Hmang ral vek tu sorkar hnathawk te vawinia hian chawimawina leh zahna chibai ka buk cheu a ni. Chu chu hre rengin vawinia hian Congress Party chuan Sangni leh Sawm hnu lama pension nei lo zawng zawng te Pathian leh mipui karah, Pathian leh mipui zarah kan sawrkhar a nih chuan inhamthatna, pension in nei leh vek ang tiin. Kan hotupa in a lo puang ta hial a ni. Chawimawi cheu hi in phu a, zah hi in phu a ni tih hi keini Congress Party hian kan sorkar hnathawktute hi kan hria a ni. Chuvangin inchunga kan tih theih tawk hi tih zel kan tum a ni tih pawh hi vawinia hian Kan sawi duh bawk a ni. A dawt lehah chuan Kohhran, yma leh ngo hrang hrang te kan ramin hma a sawn theih nana sorkar lo thawhpui tawh thin tute, thurawn tha tak tak lo pe tawh tute vawinia hian min la thawhpui a ni tih kan hria a. Thurawn min pe zel tur leh min thawhpui zel turin lawmthu kan sawi rualin in mi thawhpui tawhna ah khan chawimawina leh zahna chibai ka buk cheu a ni. In mi thawhpuina avangin kan ramin hma sawn a, kan politician kal tawh te, kan ram hruaitute leh sorkar hnathawk tam tak te pawh phur takin an lo thawk tawh thin a ni. A ropui kan ti a, kan lawm tak zet a ni tih hi kan sawi duh a ni. A dawt lehah chuan hei vawiinah nichina kan ngaihthlak ang khan ADCC atanga vawiina sawmna kan han dawn ve takah chuan He kan inkaihhruai dan, Congress Party inkaihhruai dana hi a hun emaw hun lo emaw, a hunah pawh hun lovah pawh kan tih thin angin tlem te tal han tih rik ve ka tha in kan hria a. Congress Party hi inkaihhruaina tha tak nei kan ni a, engkim mai hi committee hian a tawp vek mai a. Chu committee hnuaiah chuan ngun tak leh fimkhur taka ngaihtuahna hman thin a ni a. Kan inkhaidiat dan pawh hi a felfai viau mai a. A lu berah All India Congress Committee, AICC, kan ti a. A dawt lehah chuan Pradesh Congress Committee kan ti a. Keini chuan Mizoram Congress, Pradesh Congress Committee kan ti ve leh a. Chumi hnuaiah chuan District Congress Committee kan ti leh a. Keini heti laia awmte hi ADCC kan inti a. Aizawl District Congress Committee Undivided mla bial 28 te kan hotuten min enkawl tir a. Chutiang bawkin chhim lampangah LDCC kan ti a, tiang khan a awm chhawng thli thli a. A hnuai lehah chuan Block Congress Committee kan ti leh a, Block ten a tul dan angin Block hi a tul dan anga zirin mla bial pakhat zelah hian Block pakhat te a aia tam te pawh kan nei ni. Chumi hnuaiah chuan Group Congress Committee kan ti leh a, Group Congress Committee te hi Unit Committee tena an thlan a ni. Tiang chuanin Group Congress Committee hnuaiah Unit Committee kan nei leh a. Tiang chuanin inenkawl dan felfai tak kan nei a. Unit Committee a miten Bhavan-ah Hmelhriat tha ka nei alawm tiin in lungawi lo thu kha ziakin direct in in rawn thlen ngawt kha a thiang lo a ni. Aizawl South Two ah chuan Group Congress Committee kan nei lo avangin kan block te an ni a. Unit chhungah eng emaw party chhungkua ah lungawi lohna leh harsatna leh sawi duhna sawi duh in nei anih pawhin Block Committee kal tlangin Block in a tihfel theih chin leh a rel fel theih chin a awm a, a theih loh chin chu ADCC a. Chutiang zel chuan Block pawhin MPCC a direct ngawt thiang lo va. ADCC kal tlangin Block a tiang zel kha a ni. Tikhan a tlangpui awm ang chu. sawi thui ngai lovin kan hriat theih ka ring. Chutiang bawk chuan South True-in, Aizawl South True-in Block Conference te in lo nei duh a nih pawhin DCC inhriattir hmasak kha a tul thin. Chutiang zel chuan Congress Party hian inkaihhruaina felfai tak kan nei a ni. Kha kha DCC anga he kan inkaihhruaina chungchang kan sawi theih ni sela, a dawt leh ka sawi duh chu hotu fel tak nei tur chuan zuitu tha nei a ngai a ni. Chutiang bawkin member leh zuitu tha tak nei tur chuan hotu tha ni a ngai leh a ni. That leh that kan inlawm tawn chuan Paul a lo chak thin a, Paul-in hma sawn thin a ni tih hi kan sawi tel leh duh a ni. Awle dawt leh ah chuan kan ramah zirtirna leng mek a awm a, chu zirtirna leng mek hri, chu hri leng mek thenkhat a chu tlemte han tarlan ka duh a. Pakhatna chuan kum 35 kal ta, kum 36 kal mek te pawh kan ti ang chu. Chunga kan ram hruaitute an thatna lai reng reng hmuh hmaih tlat hmuh hmaih tlat tura inzirtirna ni awm tak chutiang hri chuan Vainia kan ram dung leh vang a tuam mek a, hei hi a pawi ka ti khawp mai. Mihring hian thatna lai kan nei a, tlin lohna lai kan nei a, tlakchham kan nei theuh a ni. Tumah hi kan famkim lo va ni. Chuvangin hei hian kan ram chhungah hian mipuite thinlung min hawlh phel mek ni te pawh hian ka hria a, a tha lo ka ti a. A lungchhiat thlak ka ti khawp mai. Tin, ram in hmasawnna kan neih mek, ram hruaitu kal ta te, Congress Party a ni amaw, mnf Party a ni amaw, PC Sorkar a ni amaw, sorkar hrang hrang chung mitena An theihtawp chhuah a, hmasawnna ruhrel pawimawh tak tak he kan rama an lo chhawp te leh vawinia zar kan zo mek te, chungte pawh tha lo, duhkhawp miah lo, duhkhawp tlak lo anga a lo thang va kan hriat te hian ka lung a ti chhe khawp mai. A pawi ka ti a ni. Tin, a dawt leh ah chuan mipui, Zoram mipuite, tin thalaite pawh beidawng ta vek anga khawimaw tlang atanga sawi rik awm thin te, a beidawn thlak zawng hlir a. Thu ngaihthlak tur awm thin te. Chu aia kan thlen chin atang hian hmai sawn ang u tia kan Pathian thuin min hrilh. Chumi pawm tumna lampang aia a kal tawh hmuhtlin lohna leh demna awka te a beidawng zawnga inzirtirna niawm tak Boruak thangva hri leng hi a pawi ka ti a ni. Hetiang a nih chuan Mizo mipuite kan hma lam hun a ngaihtuah awm viau ang. A dawt leh ah chuan eizawnna nei lo leh rethei zawng zawng te, Eizawnna inpek a tha thei ang ber inpek vek duha kan tlang au rual hian Eizawnna tha neih te chu kan duh alawm. Intodelh te chu kan duh alawm. Mahse, bul tan hlei thei lo khawpin mihring hi a tlak chhiat thei a ni. Chutiang ang khawpa dinhmun a lo chhiat tawh chuan BAMA pawh ni ila, Hriselin chak tha viau pawh ni ila, a har chang a lo awm thin. Tin, a ngaihna pawh hriat loh chang a lo awm thei bawk. Chung zawng zawng chu Vainia hian kan hotu, Congress Party-a kan hotute hian an hre chiang a ni. Mizoram mipuite hi min hria a ni. Hun eng emaw chen an lo kaihhruai, min lo kaihhruai tawhna avang te pawhin kan ram dinhmun hi an hre chiang a. Chumi avang chuan bul tan thei tawh lo khawpa dinhmun chhia awm ve thei te tanah te, tin, eizawnna lo kalpui mek te, Duhthusam, duhthu la sam hlei thei lova eizawnna pawh la intodelh thei lo khawp a kalpui tawk tawk theih patawp chhuah atang mek te, a ngaihna hria bul tanna tur nei lo te, rual ban lo, ei leh in leh rilru harh fim, Dinhmun tha duh, eizawnna tha duh te thlengin chung ang zawng zawng te tanah chuan Vainni-ah hian beiseina thar, beiseina nung Vainni-ah hian Congress Party-in kan hotupa Pu Lalsawta kaihhruaina hnuaiah hian Tangpuina cheng nuaih hnih aia tlem lovin min pui dawn a ni tih hi Zoram mipuite hian hria ila, a va lawmawm dawn em? Pathian leh mipui zarah kan sawrkhar a nih chuan chung ang te tanah chuan bul kan tan dawn ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Tin, pawisa hmanga sawrkharna siam tum mek te pawh vawinia hian an awm a ni. Kan hnathawh te leh kan chetzia te, ram kan hruai dan te hi min en ula, Ram hruai leh tlak a min ngai a nih chuan mawhphurhna kan kovah in hlan leh dawn nia tih ni lovin bial tinah tlin lehna tur atana campaign na tur sum kan ngah a ni tih ri te a lo awm chho leh mek a. Hemi kan ngaihthlak ruala ka rilrual lo lut chu mipuite hi eng hmuhin nge maw min hmuh tak le? Vawiinnia chhungkaw tina nu ber leh pa ber lo kal khawm te leh ni mek te hian chung ang thawm thangva kan hriat chuan kan ngaihtuahna eng nge lo lut tih hi mahni In en fiah ta ila, chuta tang chuan Vainia hian eng duhthlanna nge kan kalpui dawn tih chu kan inhrefiah theiin ka ring. Hetih lai kara kan pen hlawk hlek duh chu mla thlan a lo nih dawn hian ka nupui fanaute hi ka ko khawm a, kan vote tura hi Ka hrilhfiah thin. Hei vawinia vote kan thlak dawn a, chu mi kha mi chu vote tur a nia. Vote tur a nia ka tih rual hian engvangin nge pa berin vote rawh u tia ka nupui fanaute ka hrilh chhan cheu tih hi leh in vote chhan tura hi inhriat a tul a ni ka ti a. Kan vote chhan tura kha ka hrilhfiah thin ka phak ang tawkin. Lungawi takin lungrual takin chhungkuain khamia khan vote kan thlak thin a. Vawiinni thleng hian Pathian zarah ka la inchhir lo, ka la ti zel a ni. Chuvangin kan vote thlak tura ah leh kan vote tura hi. kan chian hi Mizoram mipuiin kan hriat a pawimawh em em a ni tih hi kan sawi tel peng hlek duh bawk a ni. Intodelh tir tumna aia sum hmanga inthlem hri leng mek hi Engtin nge Mizoram mipui hian kan do dal dawn? Intodelh hi a pawimawh a ni. Kan intodelh loh chuan min min zuam thin, min min zah lo thin. An duh na na ah min tir kual thin a pawi hle a ni. Chuvangin intodelh turin vawiinni atang hian Congress Party in hma kan rawn la thar leh a ni. Chung anga intodelh tir tum ni lo, sum leh pai hmanga lalna leh thuneihna chelh mek tumtute hi i lo hnawl ngam ang u tih hi vawiinnia ka sawi tel duh bawk a ni. A dawt leh chuan ram mipuite fimkhur a ngai tih hi ni. Kan sawi tak ang khan khing thuleng vak avang khian mipuite hi then hranin kan awm mek a ni. Hmun thenkhatah chuan kalphung thar an sawi a. Khang kan sawi tak avang te khan kan thinlung hi a inthen phuk phuk ni hian a lang a ni. Kan sawi tak avang khan kan sawi tak te kha nen khan ngaihtuahna hmang chhunzawm ila. Chuta tang chuan vawiinnia he kan rama hri leng mek a hi hri hlauhawm tak leng mek lakah hian Zoram mipuite hi i inthiar fihlim ngam ang u. Vawk in sa hmasa lo a vawk te kan lei ngawt chuan ka vawk lei khan eng chen nge tawrh dawn? Chuan vawiinnia thuleng vak hi a bawh a kan bawh hma leh chung mite hnena thuneihna kan pek hma hian Tih tak zeta mipuite he Operation E-Roll kal tlanga kan rawn chhawmna cheu hi min rawn ngaihtuah let sak a. Congress Party hian enge maw a tum le? Eng kalphung tha zawk hmangin nge maw Zoram kaihhruai a tum a? Tu hi nge maw an leader le tih hi? An President hi tu nge maw ni le tih hi min rawn chhut chian hmasak a. Ta tanga mawhphurhna, ramhruaina hna kan ko a min rawn hlan tur hian kan rawn sawm cheu a ni. A dawt leh chuan mipuite beidawnna ruamah hian tunah min hnuk lut mek a ni. Vawiin kan ram dinhmun kan en hian sorkar hnathawk te, pensioner te, mipui te kan chan ang tawk te te tura kan lungngaia kan rum a ni tiru. Inthawhchhuah tam lampang aiin Kan pocket money kan ipte atanga sum min phawisak hi a tam ang tual tual a, hei hian beidawnna ruamah min hnuk lut a. Hetiang reng a nih chuan engtin nge maw chhungkua kan enkawl tak ang le? Tih hi kan ngaihtuah thiam mai thei awm e. A dawt leh ah chuan mipuiin Beisei tur kan nei tih hi a ni. Pathianin hmanraw ngai a hmang fo a ni. Mosia kha Mosia khan Israel fate a hruai chhuah lai khan a tiang pangai tuipui sen leh Faro sipaiten an hual beh tlat lai khan Israel fate a hruai chhuah laia a tiang ngei kha Pathianin an hmang nawn leh a. Mihring mihrinna a kan theih rual lova ngaih tuipui sen kan nanah khan kha tiang pakhat te a kha a hmang nawn leh a ni. Vawinia hian Congress Party hi beisei awmin a awm a, beisei awma siam turin vawiin hian Pathianin Pu Lalsawta min pe ni tih hi ka sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. A thawhpui tur te pawh Pathianin a pe ni tih hi ka sawi nen leh duh a ni. Chuvangin Congress Party ah hian beisei tur a awm a, beiseina nung kan la nei ni tih hi ram mipuite hian min hriatsak turin ka duh a ni. Ka sawi sei deuh hlek a min lo hrethiam dawn nia, ka tawp hnai tep tawh nia. A dawt leh ah chuan Tang mek, tang thei lo khawpa dinhmun chhia leh rual ban lo te kha lo lung ngai suh u. Rei lo teah Pathian leh mipuiin min sawrkhar tir a nih phawt chuan Congress Party in beiseina thar nen Congress Party kal tlangin beiseina thar Dinhmun tha zawkah hlangkai turin tunah hian ṭan a la mek a ni tih min lo hriat sak ro khai. A dawt lehah chuan kan hruaitu hmasa ten an theihna zawng zawngin hmachhawp hmasawnna tur an dah hi tunlai thiamna leh Kalphung tha tak hmanga ram hi Congress Party in rawn hruai leh kan tum a ni. Chumi atanah chuan inpuahchahna fel tha tak tunah hian kan hotute an nei vek tawh a ni. Chumi chu lo ring ngam mula Congress Party ah hian Vote min rawn pe rawh u ka an ti tawp duh a ni. Aizawl South Two ah pawh hian kan hotu ten mi tha tak an rawn dah ang. Congress Party tana lungphum pawimawh em em, Congress Party future tha tak tur te an la rawn dah ang tih hi min rinsak rawh u. Vawiinni ah hian Congress Party hi Aizawl South Two hian Min lo thlan tlin sak leh hram rawh u tih hi kan rawn ngen ve duh a ni. A dawt lehah chuan kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai leh hausakna ngai lo tih uar taka sawitu an lo awm mek laiah hian chutiang ang sawi chung si a bank account kal tlanga mipuia kut dawh hri a lo leng leh ta. A va pawi ang turu. Sawi mai ni lo hian a taka nunpui a ni pawimawh a ni. A dawt leh chuan kan thlarau nun nen lam buah hian kan pian tharna te pawh hi min ti inringhlel mai dawn alawm mawle. Chuvangin kan ngaihtuahna te i hmang fimkhur zel ang u tih kha kan sawi leh duh a ni. A dawt leh chuan sum duh luat avanga lemchanna khawvelah min hruai lut a ni. Vawinia hianin rethei takin min siam a, chu chuan lemchanna khawvelah min hruai lut a nih hi. Chutiang laka ta tal chhuak tur chuan vawinia hian kan hotuten ruahmanna an siam hi a rin ngam a ni, rin tlak a ni. Tih hi kan sawi tel duh bawk a ni. A dawt leh chuan kalphung thar aiah thinlung thar a ni keini chuan kan sawi ni. Kalphung thar hi enge ni? Thinlung thar hi lawm pawimawh. Kalphung thar sawi ringawt ila kan thinlung a inthlak thleng lova a thar bawk si loh chuan Darben thek ri mai mai ang lek kha kan ni dawn a ni. Chuvangin rilru thar hi a ni, keinin kan ngaih pawimawh a ni. A dawt leh chuan Lalpa lawmtlak thinlung kan pu em? Pathianin min thawhpui duh ang em tih hi vawiin nia hian a pawimawh lawr lak a ni. Lei leh van siamtu kan Pathian hian vawiinnia kan kal dan hi thawhpui tlakah min ngai em tih hi mahni leh mahni infiahin in en ila. Chuta tang chuan theipatawp i chhuang u tih kha kan sawi leh duh a ni. Mi hlawhtling ni tum chuan thil reng reng hi a thim zawngin hmachhawn suh. I thei a ni tih ring la, mi tih hmain ti la, mi thawh hmain tho rawh tih hi party workers te vawiin nia ka infuihna a ni. James Freeman-a chuan Politics kheltu chuan inthlan leh hun atan a thlir a, roreltu tha erawh chuan ṭhangthar lo awm zel tur a ngaihtuah thung a ti a ni. Vawinia hian ṭhangthar lo awm leh zel tur te tana min ngaihtuahtu Party President ṭha kan nei a ni tih hi i hre nawn mawlh mawlh ang u. Politics mai kan khel lo vawinia hian Zoram hma hun a ni kan thlir ni. Mahatma Gandhi-a chuan, Ka thuchah chu ka nun hi a ni, a ti leh mai a ni. Vawinia hianin kan tu leh fa lo kal turte tana kan thuchah chu kan nun hi ni sela, vawinia kan policy hi ni sela, vawinia kan inkaihhruaina hi ni sela a va ti awm em? William Shakespeare-a chuan, Ka hlauhna hian mahni ram phatsantu-ah leh mi phatsantu-ah min siam thin, a ti a ni. Vawiin eng nge hlauh kan neih? Hlauh tur kan neih hleinem. Pathian kan nei a, Congress Party kan nei a, Congress Party-ah kan awm a, hruaitu tha kan nei a. A bik takin MPCC-ah hruaitu pathum, President leh Vice President leh Treasurer tha kan nei ni. Enge kan hlauh ang vawinia hian? Chuvangin hlauh nei lovin vawinia hian min hruaitu Pathian hian anni kan elected te pathum kaltlang hian min hruai chhuak dawn alawm. DL Modi-a chuanin Pathian chuan a bul hnaia awm piang te a hmang tangkai thin a ti leh mai a. Pathian hman tangkai ni tur hian Pathian hi kan belh bul a ngai a, Pathian hnenah kan awm reng a tul a. Chuvangin kan lawmni leh kan lungngaih nia Pathian kan auh thin hi a ai nasa zawkin i au leh ang u. Sorkarna siam mai tura ka inbuatsaihnaah hian a pawimawh ber a ni. A tawp berah chuan ka sawi fo thin ka sawi nawn leh duh chu Indopui pahnih hun laia Wilson Churchill an zawhna a chhanna, an zawhna, Enge i thil tum? tia an zawhna Hnehna hi a ni tia a chhan kha vawinia hian local khawmte hian kan chhanna ni teuh sela, kan chhanna ni vek sela, chumi atan chuan vawiin kan programme a zawh atang hian bial tinah Aizawl South 2 ah tang hian hnehna bul tan turin tan la ila i insiam thar ang u tih kha ka han sawi theih tawk ni rawh se ka lawm e.